khum tira le lal rova chet na ngai nom chapter 2 ngai thak chun zom leng o in rin nit lai lam aron her chua meu chuan khum tira le lal rova lui kalpo chu an lo cham chiang kher mai ngalim tereu te pathum chia manin lui kama chuan an fa na ma se chu an lui kal na kam maya chuan nul thazet mai an mu fu ta lau mai le ngoi renga in mel dun rulin in thurwal ang maya che chuak zokin an tram kau chu an bal ta mok mai le khum tira chu tle makal sang davin vào nei lam chu rut kuala ipte pui ang hokin an ak to ang ti vela chuan lal rova om na lama chuan anei tu pa aron lang ta hlol mai le khum tira ero mulo lawin khum tira po chu wawa chuan abiru ngal thua ya ma se lal rovan ama atora tumle ta tlat lo nul nei tu pa pulian khumala chu ameng rum ul to mai si lal rova chuan khum tira biruk na lam thira aring fan uakin khum tir ilanga don to em atita lo lu amai le him nge dona a in hriat to te reng nen khum tira chu lal rovan aron ko kher chu athina van rim tak ip te pui puar lua atom na nim kar tang chuan phur lo zetaron pen chuakin lal rova chu amel rum te asin lal rova chu lo nui huin hai pukhu ma po aron kala kan horwal vek theyang alo ti sam et mai si pulian khu ma chu thin rim zetaron tong chuakin amak mai khum tir tun chang hiani lo in ru nem to lutuk vdp ya ka thlen don tun tum chu ati tamak mai le khum tir ala alo duai lo na samai kan lui kal kan hlo chama kan akve chin mai ani hi thin rim na vak tur om hlei nem pukhum antine duaya lal ravala chuan pukhum hei kan lak sa hi kan then veng chenga itana ol samari mai lom tin pukhum chu kha hei hi akro tin at lak sa chu a me bel zunga pukhum atan po thin rim zui reng chu thil har takani khum tira po chuan alak sa chu ron phor then ve in alo ak nem na ngiang mai khum tira chu lal rova angai na la re hek lo le kal vutin chak zet chuan aliam zui puata pukhuma po chu kal ve vutin an pathum chuan tu ma horwal lovin in nai te akalin an vok loma zan lama ero pichal khumi na abok chuan hapui top langa lui ke le hui to in khum tira le lal rawa po zubil rimnam vung chuan in huat na reng nei lo in an ti le zuwa to a pichal khumi chuan chhun lama mi khwal nula a mu thu aron soita zau mai le khum tira le lal rawa chu an thu hriat awang chuan in mel rual ngal thotin eng tak ngai tu adun le angmo khonge chumi te chuan in ang le ti in khum tira chuan pi khu mi chu zoi suta zotin lal rawa po chuan hriat ve chak mel taka pi khu mi chu lo mel ve kurin aka hau mai pichal khu mi chuan a thut na bula bel chunga bu chu abu tlei chuan han nem phai hretin tleminan hung lei hreta bu tui nang eng deuh kuk mai churan tling khom triamin khum tira chu a shrok bok a kalna sarul rul ngei mai pichal khu mi chuan muang chang hian upachal siamate na an lut ta in ka hria ti in khum tiran wemeno aruk ngei mang chuan zutui tling chu an thal le ta bor mai le alo wa zo sak vek tu khum tira le lal rova chunga hian pi khum hi alom ma wangin tun tum chu a firi in na khilai don ani zan hun po chu aliam hreta
leng nar ar aron khuang chia to tia chuan pi khu mi in chu khum tira le lal rawa chuan chua san fel to in an rui dun bokaniang konga te chuan an in bo le ut thina raldan khokon lai taka chuan ding bului luin khum tira chuan tunge kan mi khwal nu chu zen masa zo kang nui ru chung chuan an ti sup mai le lal rawala apian lima nu pangtilum a thoi chuak fai ti ba kha mai chetak sa la thoi non lo alo ni bok nen tun tum chu min kian vela an lo tilet supa an rui dun na sa to mai bok si an phur dun hle mai khum tira po chuan om ti pui via vin lal rawa chu tun tum chu akian ve thei tlat zan lai ara khuang chia tia chuan lal rawa chu upachal siamate run chung dai lu tur chuan an luka apen kai tanta luka a chuan apuan ven chu lip ngalin luka tlang ba na chuan apuan chu abang ta then mai le enge mo thil thut athen po chua pa lak mai ol sama ti in po na po hian apuan hi abang reng ani upachal siamate chung po an lo mutui to kher mai in chunga chuan nar ku ri bak eng ma thom dang om lovin are duak mai ani lal rawa chu in chung thim zet maya chuan in w tin a fim khurlut hle mai a thim bok nen eng ma mu thei hek lo le nari ku chu upachal siama ni nge ringin a nar lo jok chu arin bo ta pop mai le ma se a bo sual ta thlat mai upachal siama o nge mai chuan tunge ti in aron rak ta tuar mai le lal rawa chu rang taka thole thua in kongka chuan aron dok chuak zong krang kher mai luka apuan ban la da fu mai thei hek lo le apuan po chu atlan san atul ta veng mong lam pana tlan then thanol nolin aril ruwa van buai tak upachal siamate inala upachal siama au thom hria in mi pui anon pung khom chak hle mai si khum tirala lal rawan in chung adai lu rual khan a chet fu lo ringin a hon san dai mai kha lo ni a upachal siama chuan mai tu eng luin mi sualin minron bo ani ti in a soi zung mai si nakin dewa chuan an luka puan in bang chu an hmufu ta tu puan nge tia an han en fianak chuan anei tu om chu atam zok chuan an hrengal maya e khai upachal siam misual hi a lo om to lo topang ngai thadeu khan muro ti in wal upa lungfing zet to chal denga chuan alo ti thua ya upachal siam hian mi khwanula kol miawa wangin wal upa hian zenan tum nge nia hria in thu buai la buaya angai lo tlatani raldan khuwa te hian a thonin an khuwa mi khwal nularon kalte hi an chu mai ngai lova an ngai zong thei chi lo ani pon an zen nge thin ani hun le ni te aliam zela tlang sam par te po vul chuk to in bu lu te an chum fel le to boka khum tira le lal rawa po an ma ni lo ve a fasuara tanga an bu pol pai khom chu uluk taka hungin kumin chu sazuman nem an tum dun hle mai kumin chu an lo hi sakhi si ram niin chua chong at mai ani boka sazu po hi an tam vio arin om reng ani ma sidon kar aron her chu meu chuan pol tuam tur chuan in zui chuak dunin a khan boka an phur dun kher mai tlaya chuan khum tira chuan khosak rel kutin hla hlui zet chu saru dutin avahan in ti patling thei tak em zan hun aron her chu meu chuan lal rawate pol tuam masak tum chuan mai cher por zeta chi luin anin zui chuak duna
lal rawa chuan sa zu chuana turat kongka an hona chuan lo chang kharin khum tira chuan pol chu a chil tan ta le sa zu po chuan lo tam ngiang mai khum tira chuan kha po tin arak tuara lal rawala chuan alo chum thum dup mai si sa zu patil tol lian z chu an thal phung to mai ani nakin dawa chuan khum tira chuan rang zetin khapo aron tile tuara lal rawa len zar po chu ron puar popin lal rawa chuan a chum zui ta zot mai le ma se tun tum chu rawa chu oya tuarin akuta thing na sata mai le khum tira khan lungtlang hum ruin chu aron vom thla hi alo ni a rawa chuan wan na hun ani lo hi tin a ti tau ta khu ma lungron vom thak kha alo chung fu kher bok nen thin rim lo na chi re ngani lo ani khum tira chuan sazulet phung ho chu a ipte a rut kho molin a ipte ang hok khopin sazu chu aruta arin ain an tam dai mai khum tira chuan lal rawa chu eng tin mo thlem lung oi le in an lo lama tuam chun zom le tur chuan arin zui phai le ta a chu ta po chuan thanem tak man bel le in an hlo tling kher mai khum tira te tham bok pan le in zan arei to de awang chuan mut mai an tum ta a reilo te a chuan khum tira chu nar sukin lal rawa ero amu hil mai thei tlat lo chu zan re rui maya chuan tham bul maya chuan phun bul thom rawa chuan a kheta tlat mai le nakin dewa phei chuan tham bul mun tin maya chuan phun thom lo chuakin rawa chuan khum tira nar suk chu a kheu na sata mai khum tira poron hal hlolin phun thom an seve chi mai chule oi lal rawa chu nget taka ku cho in lal rawa ai ma chuan lau zo ke mati mai tur hi ani tham chung le tham liang vel chu ege mo hian ron zo zuin a phun le nu thina khum tira lau lutuk chuan zun che durin lal rawa nen chuan in ku an ni boka rawa po chu a om bora tang chuan lum thla popin khum tira po chu azung nem boka rawa taksa po chu a hu ne kher mai chung phun nu thom te chuan khum tira thawa manin khum tira chu biak hlei thei tatlat lo mai le thom la a chuak tam tol mai si lal rawa a pian an hulama voi khat ma la tong trai ngai lo chu a tong trai ve tangot maya khur dur chung chuan pathian tura hian ka hlau khop maya min tran puite tina tong trai ta top mai ma se maktak main a tong trai zo rual chuan thom po chu re ve makin ama bezen zen lo te biak na po hi van pathian khian alo chang thin nge alo ni khum tira po ron har le to in khua chu avar har an ti dun ngar hle mai khua aron van fel meu chuan voi khat ma kal le to lo turin chu lai mun chu an chua san dun ta wanga ole ti khan chapter 2 na chu alo top le ta a ziak chopa chiar ka ni thina wangin zan lama ba khun ka nei bik lova zana la hian in khom program te alo om vele thin bok nen tin program dang alo om thin bok nen hun ka nei tam lo khop maya ti chuan dar som le som pani in kar bor vera hian ti hian ka ziak thina min lo ngai thak saka min lo ngai lut sak tu te zong chung alom thu atharin kan soile ani in zawa in mangtha vek ule